Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Maria Lalmuanpuii in Mamawhtu Ṭawngṭaina ti hlarun sakha guitar Perhdan kan zirang hela hi a standard da chuan F in la in play du chuan F in la sang a B flat niam a C a niam le khan G kan hmang chuan F7 hi a C7 kan hman turai hen kan hmang capital chuan all samzoka C kan lang niam a G sang F chuan niam le kan ti kha D chuan C7 then kan strum down up ti kha na bul changa top thanga ko le ni me down up down na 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 anaito love Lalmuanpuii kan strum hlan karam play mil lenga uluk devin lo ngai thlale don ne